karon soi tur ho hi tual tau ban mai theia omania furte ron ni to boka aron chor no le tran to a an tam tran le to mai a ke mana a that che ka hriat to ni wangin nang ni pon lo dam puin lo mang tangkai ve ngei ula ka tu khop mai tin mizo dam to he tiang chi phei chu side effect om ve lawa tha bi ka ni chu wang chuan lo thlir nge yang che a top thleng kha Japan lo chu puling chin to chung kan thada fur to nga a na noin nok noka a tui kha I pem thar tan tha mai a han tuam nan le phela chu thale zola na kha a chum tui te po hi pumta na thale zela vok te po hian an ei hian rul hu tan pai lo pha an ti ni sa sia khi chu putling chin do la chuan hrelo mai thaya huan mong vele huan pal vela te om trina huan sir vela te hian anha chum tui hi no pang tang se tan tha mai a kai pok no pan line a chum tu hian kain bol to ni a tha khop mai chuwang chuan tang se in nau ten lo mani chuan lo mang ve don nia tlang sam hi Japan lawang thawa man tur kha nia thei phei seng chuan I anha kha tuam bet tlatila khami kan pem thara khan atui kan noi kan sor so nu khan tuam bet tlatila dam ma le zual ni detol man mai turin mu lo chuan heting hin lo zonga Japan lo mo ting hin lo zongai lo mang ve mai don nia ruat la to boka hei mu tur po tam to khop mai hei hi buar che nia a then kha chuin helo mai thea tu ti lu tuina tam lawa ma se mu tur chu om ve zel tho pumpui alsar le pum nuam lo tan tha mai a helpon ei top thea silfain a chum tui te po hian ei theini na hi a chum tui kha tha nu pakhat pe chuan pho voice gila a tha ti chuwang chuin lo mang ve ngei don nia heting hi ming hria ka chuan comment lama o ka ke sung pui pil apun dam thailo a mi pakhatin hnoi ro te ka hnoya dam mak pem thara pola thala zelan ti ting hi atui tho kha nia noi sama tui tho kha nia Japan lo te tlang sam te murem chan lo chune ting hin lo zongai lo noi ve mai donia tin apun dam thaila wa khan he ting hi atui kha in lo noi ve chin don ni o in lo dam ve bial mana